man lai hian parol pakhat hian tui chhuah pa a tui chhuah chu jing tin hian a chawi thina ma se a bei sei lo le rin lo deuh mai in a tui chu a lo nu phut thina a tui chhuah lo nu zia thin chu maka ti na ngai na shelo ang reng hle a ka tui chhuah tui ti nu thin tu hi tunge moni don le ti in a rum lung oi ve mai thina mei thai pitar pakhat hian tui ti nu thin tu chu lo hria a I tui ti nu thin tu hi ka hria sin ati a parol chuan a ngai event ta hle a kapi mi han hril te khai ati a pitar te chuan Sichangneii te u nawan ni a vana tangin jing taka non thlok thla a anon in bual thina tui hi anon tinu ta thina ni changla iman thei chuan nupuya neila a hmela thasia ati zia khopang ama ero chu iman don po in an hnunglama tangin man tumang che chuti lo zong an hmela thalu tuka a en hian an eng phut maya an that nai na enang chenga iman fu thei lowang ati a parol chuan a tui ti nu zia thin tu te chu man tumina chang ta a jing kho wa rualin wana tangin Sichangneii te u nau chu anon thlok thladun taral ral maya tui chhuah chuan anon imbual ta phur phura an hmel thatna chuan tui chhuah level te chu a en phuta parol chuan malama tangin man tumina ve thama an hmel thatna ina en khala wangin amita vaya Sichangneii te u nau chu mu chiang hlei thei lova a bo roka a bo thela van laman thlo chho san ta a parol chuan Sichangneii te u nau chu mel tha ti ma wangin a veita em maya angai zong ta hle a aman thei vai chuan nupuya ta ne tuma tu khat chu awane siamina chang chuak le ta a var triana Sichangneii te u nau chu wana tangin anon thlok thlale ta dal maya tui chhuah chuan anon imbuala tui chu an tinu le ta veka lim taka in fiaman nui or lain parol chuan hnunglama tangin a ve thena Sichangneii chu bo ta thut maya a in rin lo lai takani wangin aman thei ta hlova Sichangneii chu an tal chiam thinna a tal chuak zo ta lova parol chuan Sichangneii thla le a mei te chu a po bul sak veka thul monga thukru ta daya ti chuan Sichangneii chu nupuya nei ta a Sichangneii te nu pa chu an chi a thadun hle maya changjing tak takin fapa hlir pasarin neya fanu ero an nei thei ho lo an fa te chu kap theiate do theiate hai theiate chin theiate en theiate man theiate le tleng parelate an ni a mi panau pang in changbung har tak an ni hloma an changa jin hlom ma wangin Sichangneii te nu pa chu arwalin an fe dun thei thin lova an fa te chun in om chok thina naw om chu a ha thlak ma wangin pa zokin naw om rota Sichangneii chu na pasal naw om chu a chang in om chok ve thina an pa in naw om chuan Sichangneii changle thla a thu ru khala chhuah kha a fa te ho chu khal tira ni lengin tlei takin an om thina apa chuan heng changle thla kha khal tir thin cheu hi innu hril hlek suang cheu innui na hriat hlo zongin a thlo bo san da yang cheu a thlo bo zongin a poidone mai ati tlata a fa te ho chuan tu man an nu chun hril du lova an nu in om ve tum chuan khal tur nei ve hek lo an tlei thei lo hle a an tap thina voi khat chu Sichangneii chuan fa te u in pai na om cheu hian in tlei thei hle si a ke in ko om ve cheu hian in tlei thei lo hle thin si a enge mo chan le in pa chuan enge khal tir thin cheu a ti in a fa te ho chu zot kual vela tu ma na chan an soi du lova an nau pang ber tleng parela chuan kei chu ka hria I mo kanu ati man chawa a u te ho chuan soisu an lo ti sapa Sichangneii chuan tlumte soite alo ti a tleng parela chuan I mo kanu
kapa i min om chuan chang sei tha tak hi min khal tir thina kan tona kan lam sung hiau thin atita a u te ho chuan moya do tania an lo ti diala Sichangneii chuan tlumte in thil khal thin chu ipa chuan khoya nge da tina han zot le a tleng parela u te chuan a soi mayang ti hlavin tleng parela chu an lo chhai boi chara a u te nan lo chhai boi renga wangin tleng parela chuan a soi lok theilova Sichangneii chuan tlumte ipaina da na chu han soi te atile thina tleng parela chuan imo thul monga da tha atita a u te ho chuan moya dot an lo ti clear apa ina da na tleng parela na soi tamai chu poyan ti hle maya an nau chun hau sapa Sichangneii chuan a chang le a thla chu wala chuaka an in vua vela fa te u ka in hmem an ti tleng parela chuan kanu in me lutuk alo ti a u te hawero chuan kanu in me lo an lo ti clear thunga Sichangneii chu sum hmuna chuan a vading vunga fa te u kamoyem an ti le tleng parela chuan kanu i moi lutuk alo ti le a u te ro chuan hlau thong ril ru tak chungin kanu i moi lo an ti Sichangneii chu leika puya vading vunga tlang bana chuan a vasot kai le thura fa te u kamoyem ati le tleng parela chuan kanu i moi lutuk alo ti le midang chuan kanu i moi lo lut vat ro minan mu rewang che an ti Sichangneii chuan a thla chu zar duaya fa te u kamoyem an ti le tleng parela chau chuan kanu i moi alo ti le a u te hawero chuan a thlo bo san dai an hlo wangin kanu i moi lo chuk vat ro mi rew in am muang che an ti an nu chun aw vaka Sichangneii chuan a thla chu zar phara an zap vela van lama thlo chho san ta daya tlaya chuan an pa fe chu alo ho an pa chuan fa te u khoya nge in nu ati ani ho chuan thilom dan chun hril veka Sichangneii in van lama thlo bo san ta ka chuan an pa chu alunga leng ta em maya a fa te ho hne na chuan in nu pom to si lova dam po hinuam ka titalove ka in tilum mai te ang ati a fa u te ho chuan kapa in tilum love kanu om to si lo itel lo te chuan engtin nge kanomang an ti tleng parela chuan i du le in tilum dai ro alo ti sam ta an pa chuan in nu om to si lova dam po hinuam ka titalove ka tilmu ka chuke mai do ne ati le a fa u te ho chuan kapa chuke lovang an lo ti clear tleng parela chuan kapa i du le chuke dai ro alo ti ve thunga an pa chuan atilmu chu a chuke ta ana tuar talvel chu tleng parela chuan hmu nom ti takin alo thlira kapa la me te lo ti vela nakin dewa chuan an pa chuan fa te u ka tilmu le lam ka chuke le do ne ati le a fa u te ho chuan kapa chuke to love i chut ke le te chuan i thimai anga sin kanu ma om to lo ti na ka lain i tel lo ten eng tinge kanom theyang ni an ti lai tleng parela bok chuan kapa i du le chuke le ro a hmu na malom alo ti ve le ti chuan an pa chuan atil mu le lam chu a chuke le ta a thi ta nge a pa thi tur chal chang vel chu tleng parela chuan ente kapa hi makra ve kapa keleng dan te chu kapa mit ren run hi ati a hlim pui le tleng parela te u nau chuan nu le pa nei ta heklo bai vai takin hunan mangta raman kala ei tur zongin an vak tamaya man thei an thila man thei ema wangin ei tur ngei lovin anom ve thei rama voi khat chu an lungleng hi leika puya hian an thua
anin dom kun ngiai loma kanu le pa anom to si lova ti in anin ngai to lungpuama na tho zai po rel theilovin an trap ta a chutian tra lai chuan a u nau te ho chuan en thei nang van lam han en vel te kanui mu miel lo mo an ti a en the chuan ngun thluk tak hian van lam chu thlir kual ta a vana nu bu deng lai hi a han mu ta hlo maya a u nau te hne na chuan en ve ma te u kanu bu deng lai ka mu ati ta maya a u nau te ho chuan nang kap thei kanu sum ko tlanga khian han kap te khai an ti a kap the chuan a thal chu an tin wanga a thal ngul chu koi kul popa a thlafang chu thla ta a anu suma tak mai chuan a han kap bur ta chata chu vele Sichangneii chuan leilama ron thlira a fa te ho ngui taka thu chu zumuta a khongai ta em maya leilama chuan hruia thlak thlata a tleng parela te unau chu phur takin wana chuan an lon ve ta a an nu an han mu chuan an hlim em a an nu bula chuan anom ve tari a Sichangneii pa chuan atu te ho local ve chu angai thei ta hau lo meya ti hlum dan tur mol mai chu ngai to ta a atu te ho chu a hna tho na hruai thina voi khat chu lo wa na hruaya thing lian pui mai on de du hi ki pui ta a an thing ki chu tlumai thei tura an re vek nuwa atu te ho chu thing hnuaya chuan choi fa kang u ati a chutia thing hnuaya cho ei tuman thut bial lai chuan tu te u kan dai kal lokange ati a chaklama tangin thing chu han kit tamaya thing tlu turina rondel don lai takin a u nau te ho chuan do the hne na chuan mang ang takin do thei nang han do vat ro khai thingi min rondel do ne an ti a do thei chuan thingina del ma chuan a lo do ta vata an vai chuan an him ta veka nakin dewa chuan an pu chu anom na hmuna chuan engthol fashan hian a rong kal truanga an thi vekarina wangin a tra dan tur te ron zirlok vela anom na hmuna ron thlen chuan atu te ho chu dam vekin a ron mutamai si a makati hle maya a tong sual noka in thi vekang chu ti na kalain in lo la dam sen lil lel hlomani mo a ron ti a tleng parela te u nau za ho chu an doi du bik lova kan thi du bik mai hlei nem nang ngum sek po reu ro pa an ti a tlai lo ni chuan anin zui hole ta dama an nu hne na an pu thil ti dan chun soya Sichangneii chuan amang an pui ta hle a lo hala lo huna lo hal tur chuan an pu chuan a tu te ho chu a hruai chuak le ta dama lo an thlen chuan wa chap laia kalpuya tikhan lo omula lo mong luite a khuan chhun me tan chakai ka juk khor lokange local son reng suang cheu ati a ti chuan a kal san ta a tleng parela te u nau za chuan ngai that lo na po nei lovin an pu in lo om ro u ati na laia chuan an lo om mol ve ngota an pu chuan lo mong a thlen chuan atu te ho chu hal hlum ngei tumin mei chu dep kai ta a lo chu hal tamaya wa chap la chu nisa lo in phorei to boka akang thadu hle maya a alta zuai maya chutia wa chaparon kan tak duai a chuan tling parela te u nau za chu an mang ang ta hle maya meila chu al chakin a sathiana sata huam maya a khubok nen min ngai na po hi om to lova mit tuile nap tuinen an hoi ta per pur maya hai the ne na chuan a u nau te chuan hai thei le hi han hai khuar zung te khai kan thi zo do ne an ti a hai the chuan le chu hai khuar ta zunga an u nau za tom na tur tok chu a hai khuar ta thuaya an vai chuan an lut ta veka chin the ne na chuan nang chin thei han chin le ro le ti hi chuan kan la him kim lo an ti le a chin the chuan a chin le ta zunga an vai chuan an him le ta vek mai ani wa chapa kan zo nu chuan an pu chu lo mong lama tang chuan aron chho ve le ta a
kang vara fang mir bu kang bang te chu hei hi an luru kang va pani ang atia a bar chho zo zawa tleng parela te u nau za hola chu him takin an lo thu far sia a za zel chuan nau te u in la him mo in kang hlum tam vek mo ka ti sin le atia an ni ho chuan kang hlum du bik hleinem nangum sek po reu ro pa an ti vele a ti chuan anin zui hole ta dia in an thlen chuan an nu hne na chuan an pu thil ti dan zong chun hril le ta veka Sichangneii chuan a fa te ho chu amang an pui le zual ta hle maya an pu chuan a that vek mayang ti hlau ta hle a fa te ho hne na chuan hole mai te u chu ti lo zong eng tika emo in pu hian ala ti hlum pal mayang che u atita a tleng parela te u nau za chuan an nu thu chu zom mai thain an hre ta a leilama ho thlak mai thain an hre ta a an nu ngai tak chung chuan leilama ho thlak zai chun rel ve ta a an ho don tuk chuan Sichangneii chuan a fa te ho chu thla a mual saria thangin kam thin don nia ti na cha ta a ti chuan tleng parela te u nau chu leilama an ho le ta a tleng parela te u nau za chuan an nu sayang khan mual saria thang kam ta a an ok thei hle maya an thang chu eng thang po ni se a per duina per thel ngai reng lova sachi sang hi an ok treu mai thina ni an sa hon sa te chu an nu le pa te mu ve tan an itin an nei ve tan an du le thina voi khat chu anin ngai to lung puama an trap le tamaya an lung leng chu an hoi vel ruaya van lam ten thlira o kanu kha mu le theila o an ti a chutia van lam an thlir reng lai chuan anu bu thapin fawai hi ron ti tlapal ta hlo maya fawai chu an mita luta an mit mim chu an nuaya an mita del ta vek maya an mita del tak vek hloma wangin anin hlau thenang ti an hlawa anin kai dia thina mit del chung chuan an thei angin thangten kam thina an kut chu hui tlang hle a o pon ok thei hle a an sao te chu phur turin anin sem thina anin sem lai chuan chomnu hian alo va do ve thina an sem ve fo maya an chan tur za thi changlovin anin hredeu ta fo maya an sao sa te chu chomnu chuan alo lak khal thina chomnu lak bang chau chun chang thina an thang ok chu lo la thino min an hrena mu thei hek lo ti ngai nan hre lo hle a thang kam le te po chu an phur lo zowa chak ai ten khor ta zoka an thil ti reng chu a hu ho ze linan ti a to panin sem tlang le thina an thil la khom san in sem reng hian an sem chuang zia thina chomnu hian a kutalo do ve thina angai nan hre lo thei hle maya chak ai an khor te hian lungan han phoka chak ai an dap ma in chomnu chuan alo dap khal thina chak ai wak chuak te chu an man mai na lo man khal zung thina an thil man san in sem la in chomnu chuan a kutalo do ve zia boxi an mang angru le thina an thil man sa hi anin sem chok thina voi khat chu tleng parela sem hun na lo thleng ve ta kut lo do ve zia thin tu chu man chuang ngei tumin an thil man khom sa chu sem ta a pe ka piang chu tu kut nge ti na zot zela a unau te ho chuan an hming an soi thawa an hnung bera chuan kut pakhat hian a ron do ve tleng parela chuan a hming a lo zota a chang talawa a ngoi ringota chu vele tleng parela chuan a man thuta pial tle pa chuan thei to pina keu ta chor maya thluak per chua in a tlu zal ta dera a thluak per chuan tleng parela mit taka pera alo var ta re mit varna ni ti a hreta a mita chuan a han hnoya a var ta veka a unau te ho mita chuan a hnoi sak ve ta thewa an mitalo var vele ta veka ngui taka nom to hnu chu an mitalo var le ta ka chuan lim takin an nom le ta chu ta chin chu lo an nei ta an parual tlang boka an thok hlok thei hle thina chofak don hnaya
cho chhun tur anin chum chok thina voi khat chu trau nu hi an lova chuan a lo kala kap thei rong bol lai chuan kap thei I chonge ke eidon nangma aron ti ta khur khur maya kap thei chuan ma ni ai chuan chole atia cho chu pe a ai tir ta a trau nu kal nu chuan cho a chhum non le ta ringota cho fak tuma a unau te ho non chol chuan cho lo la chhum min man lova a cho chhum chop chun ngak tari a chan la chu a soi du der lova chu tiang chuan an upat dan in dotin rong anin bol chok zela cho ei turan han ho khom chuan rong bol tura kalma sa te chuan ei turan lo la pe man ngai reng lova tleng parela chuan a hre thiam lo hle a thinarim hlur renga a utela chuan engman hril du si lova I chum hun a lo thlen ve huna I hre ve mayang an ti ani chuan ka cho chum ni lo thlen ve huna chuan cho chum sa ka lo nei nge yang ati thina a ute ho chuan kan la hriang chu an ti san mai thina tleng parela ei rong bol hun a lo thleng ve ta tleng parela chuan cho chum pa in bom rang lian pui mai hi ta mal mala chu ti lai chuan trau nu hi thlama chuan a rong kal le ta tuang maya tleng parela hena chuan tleng parel I chonge ke eidon nangma aron ti le ta khur maya tleng parela chuan ma ni ai chuan chole atia trau nu chuan cho chu han ei mai atuma tleng parela chuan ala min love leng thuri ro atia tleng parela chuan a ute ho angin a hlau ve ta ozong lova hei hi ni mo ko ute ho chuan an lo hlau ni atiril ru neu newa phubalak dan tur li rangai tu ta trau nu chuan tleng parel I cho chu min ei tir thoi ro karila tram viau to nia ati khur renga tleng parela chuan zamia lo hian ala min lo ngak ri deu ro amin mayang ti pa ina bom ta lai chu ta miela trau nu po chu kongka bianga chuna thu ve maya tleng parel eng tur nge ni ta ati tarawa tleng parel chuan ar bom tura lom mole nangma tiat lai tur hi ar palian pui kaneya ati sam eta a bom ta chu ata zo ti ta tleng parela chuan trau nu nang han lu chin te khai ilen chuan kar pa po leng ti na ni dona ileng nge leng lo han lu chin te reng atia trau nu chuan niang miang ati tarawa tleng parela bom ta chuan alut ta tua trau nu boma lu fel vele tleng parela chuan rang takin alu na kwa chu ta phuya achil ta maya trau nu chu amang em maya chhuatuma a chuak thei bok si lova tleng parela chuan tul thir lingin trau nu chu adu na lai holvel ta trau nu na ti chu arak tuar renga a holvel paina soi thai reng boka nang hi ka ute ho angin ka lau ve lei nem che ti hian chhuah ka honang chenga no pang hovin an chai luai ang chenga ar puiten an lim zuang trok don che ni ati vela trau nu chuan a hlau ta hle maya tleng parela chuan tul thir linga hol reng boka wangin trau nu hmul le vun te chu akang hui ruma mangang takin trau nu chuan tleng parel min ngai dam ro khai he boma tang hian min chhuah la tu thlo in unau in kim ka peang cheu atia tleng parela chuan a hmaya tul thira nor nok pa in adang enge min pe kang atia chem in unau wa ming kim a soi zo ma in adang alo ti le thoya trau nu chuan sheipui in unau in kim le nu pui tlak nu la tha tak in unau in kim atita tleng parela chuan adang le ti pa in trau nu chu tul thir saina han hol zuya trau nu chuan trap truau chungin sial atile tleng parela chuan a khongai ta dewa a chhuah ta a chhuah pa in tleng parela chuan ka unau te ho ron chol khom ma in ithil min pek tur ho kha ron da rangang che chu ti lo chu ka soi sa shepang che atia ti chuan trau nu chu tleng parela te unau thil pek tur la tur chuan man mo takin a kal liam ta
nakin dewa chuan trau nu chuan pek tura soite chu ron la khoma tleng parela chu ron peta a sialero chu nakina in ron la don nia ati a tleng parela chuan remalo ti ve maya trau nu chu lungoi lo zetin alo kalna lama chuan akir le ta a chufak alo huna a ute ho chu chufak tum chuan an rong kal khoma cho ei tur chui lo nei meu mo an ron ti hloma tleng parela chuan cho ei nge indu tu thlo insem alo ti a ute ho chuan insem turom te chuan lo insem ma saila an ti a tu thlo chun han insem le ri a tu thlon insem zo nu chuan cho ei toila an han ti le a tleng parela chuan cho ei nge indu chem insem ati le ta a u nau te chuan insem turom chuan cho ei ai chuan lo insem ma saila an ti le a chem chu an han insem le ta dar dara chu tiang zel chuan trau nu pe khom sa chu an insem tlang ta ham hama nupui an han insem phei chu an hlim tlang hle hloma tleng parela chuan a mel thaber kha a maya bel manga ta ta a u nau te ho chuan thlanna chang hre lo a u te du lo khom ta ang main a mel thaber chu nupui ta na nei ta ani an insem zo chuan tleng parela chuan tu nupui nge mel thaber i han phi fai hlom teng u ati a an han phi fai chuan tleng parela nupui chu thabera ti chuan hlim tlang takin anom ta ani